Pathian chu thianghlim ngaithla ang. Chanchin tha Luka ziak bung 15. Chanchin tha Luka ziak bung 15 chang 31 3 2 chhiar teh ang. Luka ziak bung 15 chang 31 3 2. Tin ani chuan a hnenah, Ka fapa, ka hnena awm reng i ni alawm, ka neih zawng zawng hi i ta a ni e. Hlim tak leh lawm taka awm tur a ni reng alawm. He inau hi a thi a, a lo nung leh ta a, a bova kan hmu leh ta a ni si a, a ti a, a ti a. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bungkua chang 30 atangin thum thum zo hian ka chhiar ang. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bungkua chang 30 atangin thum thum zovin. Enge kan sawi tak ang le? Zentel felna um lo te chuan felna an lo phak tawh a ni, rinna vanga felna chu. Israel felna um te erawh chuan felna dan chu an phak zo ta lo. Engvang nge ni rinna in an um lova thil tih-a hmuh theih angin an um avang a ni. Tlukna lungah chuan an tlu si a. Ngai teh Zaiawnah chuan tlukna lung leh dalna lungpui ka dah ta. Tu pawh amah ring apiang chu an mual pho lovang tih ziak ang khan. A thute malsawm thintu Lalpa ropui rawh se. Umm. Zanin chu kan Bible thawnthu a lar tak mai. Kan naupan lai Sunday sikul atanga kan zir theuh tawh. Fapa tlanbo chanchin hmang khan chhandamna ringtu nunah Mi fel thil tih tha nei hovin felna chuan um pha em? Tute nge um pha zawk ni ta tih kha fapa tlan bo thu hmangin chhui ho tum dawn ila. Chumi hma pawhin nizanah khan kan sawi nawk nawk tawhna a. Genesis bung 27 ah Esauva leh Jakoba te unauah pawh an lo lang tawh. Hetiang thu tho hi Thuthlung tharah a lo lang leh a, Luka bung 15 ah Lal Isua thusawi a ni. Lal Isuan ti hian thu a sawi a, Mi pakhatin fapa pahnih a nei a, a ti. A naupang zawk chuan a pa hnenah, Ka pa, ka rochan ai tur mi pe la, a ti a. A pa hnenah chuan a dil ta a. A thawnthu kan hriat angin a rochan zawng zawng chu a chanvo tur chu a pa hnena mi a la a, khaw lam hla takah a kalpui ta a ni. Hemi ringawt pawh hi i zir leh. phawt teng aw, enge min zirtir a tum le? Kha fapa naupang zawk khan a pa hnenah chanvo chu a nei. Mahse, a pa hnena awm a, a pa kut hnuaia kha a chanvo tur chena hlim taka awm aiin, a pa ta ni siin a pa tel lova khaw lam hlut taka nuam lutuka khawsaka kal bopui a duh ta tlat mai le. Enge min zirtir a tum? Khawvel mi zawng zawng te hi malsawmna zawng zawng hi Pathianah a awm tih chu kan hre vek e. Nimahsela chu Pathian hnena mi malsawmna chu auh thlak a, dil thlak a, min pek a tum chu kan tih ve lam hmanga dil dil a, koh thlak a, a neitu pa tel lova nawmsak chak vek mihringte kan lo ni e. Pathian ropui rawh se, tute chanchin nge le hei hi le? Pathian hian maw kan chungah Lalpa a lungawi chuan tuna kan dawn ai hian min la pek leh tur hi a tam zawk. Hallelujah! Nizan khan kan tarlang zawk tawh a, Potiphar-a nupui khan Josefa kha nitin awmpui turin a sawm a ni. Kha kha kei Sunday School ka kal lai khan ni khat, vawi khat chauh a maw ka tia, Bible ka chhiar chiang a, nitin a lo sawm a. A ni nitin a tlansan ve a. Khalai ka duh em em tawngkam pakhat chu Josefa khan an pahnih chauh an awm pawhin engtinge Pathian mit hmuhah heng sual lian tak hi ka tih thei ang le? Lo ba ropui rawh se. Pathian mite chuan maw khawvel mit mai an en lo, Lalpa mit mai an en ber. Keini vawiin nia ringtu nun kan sawi tlangpui hi chu kal khawm a loh api ringtu nun a tam, hnatlang ringtu nun a tam. Keimahni chunga kan awm pawha min hau phah Thlarau Thianghlim hian keimahni a lalna chang zel rawh se. Chutichuan kan ram a dam leh ang. Chuti lo chuan kan ringtu nun hi piain buaia a chhuak ang, tawrhna menah. Intihsiak ah a chhuak ang a. Umm. Ringtu nun hi intihsiak a ni lo ve. Pathian leh keimahni inkara kawng min hruai dan a ni zawk. Heng te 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 hi aw. Ringtu nun intihsiak turah chuan e, kei chu ka tlawm sa. Mahse kan peih leh peih lo le, ringtute hi mahni kal kalin kan kal lo a, hruaitu kan nei a. Pathian hi fakin awm rawh se. Min hruaitu thu thu a ni e. Kan kal, kan hmalam hun kan hre sa lo va, min hruai tawhnaah chuan kan chiang a. Hallelujah! Hmalam hun kan hriat sa te chuan a chi nang. Mahni kal kalin kan kal daih dawn asin. Bible hian en rawh ringtu reng leh anmahni kal kal an kal ngai lo, hruaitu an nei ziah. Chu chu Rom bungria chang 14 ah Pathian thlarau hruai a awm apiang te Pathian fate an ni si a. Lalpa mi fakin awm rawh se. Heng te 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 hi. Chuvangin Josefa chu Lalpa hma engtin nge tiang sual lian tak hi ka tih thei ang le? Ani chuan le Potiphar nupui chuan a silhfen a chelh tlat mai a, Ni thlah rawh, hetiang hi, hetiang thil hi ti suh. Ka pu in he ina awm tawh phawt hi ka tan ui pakhat mah nei lo. He ka pu ina thil awm zawng zawngah hian a chungah thu ka nei vek a ni. Nangmah tih loh hi chu a ti. Ka van duh e aw. Pathian hian maw khawvela thil awm zawng zawng hi pek min phal vek a, kan tan ui pakhat mah a nei lo va. Hallelujah! Ui pakhat a neih ve chu eng maw? Sual khawih chiah hi a ui lo. Sual khawih chiah a ui. Umm. Chuvang chuan a ni. Malsawmna hi kan duh a, a lo chhuahna pawh Lalpa a ni tih kan hria a. Min petu tel lova tleipui chak vek hi a ni. Tunah hian e nuam ti takin khawvel hi an chen dawn tak tak teh. Lalpa hi dah that kan chak vek a nia. Lalpa a tel chuan maw khawvel hi a lo nuam thei lo. Thlarau danah chuan. Lalpa a tel chuan khawvel hi a lo nuam thei lo, thlarau danah chuan. Engvangah maw? A nia tel chuan maw mihring duhna lam hi pakhat mah tih hlawhtlin a phal ngai si lo. Lalpa mi fakin awm rawh se. Johana bung 15 chang nga ah keimah lovin engmah in ti thei si lo. He thu hi Sai hmunah thla hnih dawn dawn rawng ka bawl a, ngawn khu ania ngawn tawngin ka thiam asin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo tih hi. Keimah tel ngawlin i mah ti thei ma ma tih kha lo tihna ania. Ngawn khua ka thleng chu e khai an tawng chu ka van hre lo em em. An an ti ti a, an pa ho an thlen tlai a. Mah ta chu an ti leh thin a. Umm mah ta chu tih chu ta tih chu kawl tawng an lak chuan sa ni ngei anga mah ta chu hi eng sa ber nge niang le ka ti a. A rei a rei a le, an tawng ka hre ta chu, mah ta chu tih chu amaherawh chu tih na in sa lam kha lo ni lo. Le, ka pa ka rawh chan ai tirun zawng mi pe rawh a ti a. A pa aiin a pa hnen atanga lo chhuak malsawmna chu a duh zawk a nih chu. Vawinia Pathian belu Bethel lungawi sauh sauh a, Lalpa hnen atanga malsawm dawn tum ringtu kan va tam ve. Khawlam hla takin kan tlan bo ange aw. Ringtu tisa mite tih dan a ni a, ringtu thlarau mite chuan ama hnen atanga lo chhuak malsawmna aiin amah law law hian duh thin. Lalpa ropui rawh se. Amah law law, amah Pathian law law hian duh. Heng te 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 hi aw. Umm. Le. Chumi chuan khaw lam hma takah a tlan a. Engtin nge a awm? Khaw lam hla taka tih pawh kha a hmel zat a lo sawi lo hi a ni. Biakinn a thu reng chung pawhin Lalpa lakah khaw lam hla taka tlan bo theih. Tawngtai chung reng pawhin khaw lam hla taka tlan bo theih. Sermon chung reng pawhin khaw lam hla takah lo tlan bo theih. 2003 ah Aizawlah kan kem a Selesih-ah kan follow up a Chanmari-ah Speaker pathum kan nia chutah chuan Hnahthial nen Champhai mi nen Zaman an khawchhak atanga lo kal i nih kha hunpui chang rawh an tia. Chawlhni chawhnu fellowship inkhawmah thu ka sawi a, awi mian tam lutuk an sang khat tep ang chu varanda zawng zawng a inrem a, zariat lai niang. Chuta thu kan sawi chu e Pathian mal a sawm chu a van nuam e. Mahsela ka sermon lai takin khawlam hla takah minute thum vel chu ka lo zin leh hman a, minute khat vel te pawh i ti teh ang. Engvang nge tih chuan engtin maw ka zin tih chuan kan camper zingah mi hausa fa a hming kha tu sai nge kha le? Zing kekawr tlawm nen an an kem a, an lawm chho chu puan phel an veng hmasa ber tlar an thu a, ka thusawi mit khap mang lo a mi an en talh mai chu e khai. An hmel leh pianzia khan in lama ka bula mu thun mu thin nu ai ziah awm bawk sia, he lama putar mu thlu ai chuan vawi thum vel chu ka sermon tui lai tak pawn kan en nawn leih puai bik tak kha. Umm. Sermon chung pawn khaw lam hla taka zin theih, inkhawm chung pawn khaw lam hla taka zin theih. Kan thianpa Evangelist ve thovin thinlung leh tih tak zeta tawngtai kan tum a, ka chhungte kan len tir a, pindanah keiman kan bei a, Awlpa kan te thui fe ka cham hnuah awi ka haw lutuk a ti, eng nge a i chhungte rawn hawng a mi? tia chutiang hlawm a ni lo, ka mitthla hian maw kawr ha lo ang king kung hian lo lang a, tia. Khawlum hla takah a tlan a, fapa tlan bo kha mi thla teh suh. Biakinn a thu reng chung pawn khawlam hla takah a tlan thei e. Sermon chhung pawn tawngtai chhung pawhin. Chu chu a ni, Setana meuh pawh a zak lo ve. Setana pawh a zak lo ve. Eng tirh ko a insiam chawpin a ti. Eng tir kana insiam chawpin kan inkhawm a phal, kan try a phal, sawmpakhat kan pek a phal, Bible chhiar kan kan chhiar a phal. Mahse, Thlarau ramri chhungah ni thum kal ni lo ni khat kala chung zawng zawng chu kan tih a phal a, duh tawkin ti rawh se. A duh duh hunah min luhchilh leh a. Chu chu lawm, lei danah miten saw kawm chak pa saw Bible a chhiar leh ta va awm ve tih nak lai hemi en reng chunga duh duh a kal te chuan chi nang khaw lam hla tak a mel zat a sawi lo a nia aw. Chu chu Nahuma bung khat chang sawm pakhat ah nangmah atanga chhuak mi pakhat Lalpa kal a suahsualna thurawn petu reng a awm a ti. Chu chu inkhawm lai tak pawn a awm, nun kan neih hma pawn a awm, neih tawh hnu pawn a awm. Chuan maw? Heng piang thar lo leh zurui ho leh damdawi khawih hei khawvel mi lutuk hi chu khawvel mi lutuk te hi chu Pathi Setana na en a en a tih buai a ngai lo a ti. Engah nge a sa rep sa nia? Khawvel mite chu a sa rep a nia. Tute nge tih buai thin? Lalpa mite ti buai thin. Kan sawi fo tawngin min tibuai thin na a, kan thlarau chu a chang pha tawh lo va. Hallelujah! Enge min tihbuai thin? Kan rilru duh dan leh kan taksa duh danah a tel pha thin. A tel pha thin. Chu chu a ni. Nangmah atanga chhuak mi pakhat Lalpa ka la suahsualna thu rawn petu reng a awm. Lo ning phal lo ula. Evangelist Lalchuai Lovan. Aizawl a va kal a, chawlh ni chhuna inkhawm pawh khi a, khita hun neitu va tan pawh khi inkhawm chuan tam thei viau a. Kan sermon uluk deuh a ngaithla khi chu a zat ve khi chu kan chang chuang lo a ti. I hria mi te eh an muthlu te chu la zia awm an taksa chauh vang. Muthlu der si lo khap pawh khap mang tawh lova chhumdawng hovin a Hnung an ngheng lawk a, kan sermon khap mang lo a, min en kiau chuan a pawi tawh lutuk a tulawm. Engah maw i hre rawk a mi ti e, i sermon rei poh leh mu sen khauh ngun a ni mai ti. A then chuan ngui hluai an lo tho ang a ti. A then in tiau ah an thawmhnaw an lo phur kai ang a. Eeh pawi lutuk a ti lawm khi khi. A re re thun Mizoram a sermon chu Mizoram chu a ti. Chawlh ni khi. Hmeichhe ho ding dihlip ni a ti. Phalat ker tui sang an bun a puan chei puan phel hian vek a a ti. Chu chu a va kal a Pathian thu ngaihthlak lam ai chuan an inkhawmna step chhuk chho a kal a zim te te pen a pheikhawk ring deuh deuh a tih ri kha thiante entir khian tum ber a ni a ti. Sunday tawh hi chuan an hla bu emaw Bible emaw hian keng a an kal a an ti e ti. Chutah hla khat vel an sak tawh hnuah an va pen lut ngat phei chu mi zawng zawngin en sen duh e tia an a inkhawm chiah khi thuhriltu thuhril lam ai kha chuanin hming lam hunah teh khin atana nula zo nun mawi a awm em tih khian awm ti ve mai tur a nia, kal tam lawm an lak lo an hlau lutuk a awm an ti a tia. Khaw lam hla takah a tlan a, engmaw? Biakina kan thut lai tak pawhin Setana hi chu a sual lutuk a. Pathian mite inhmuhkhawmnaah hianin sawm tel ngai miah loin Job-a bung hniah khan a lo lang ang. Setana kha, Khawi atang hi lo kal a? tih an zawt a, ka chhuk ka chhoh ka vah velna atangin. Hna dang nei hek lo le. Pathian mite hnena va tel a, va tih buai hi a chaw tui ber a ni. Mahse chutah chuan nun nei tawhtu lungngai suh. Kan thlarau erawh chu a khawih pha tawh lo ve. Hallelujah! Hallelujah! Rom bungriat chang khatah, Tunah zawng Krista Isuaawmte tan thiam loh chantirna reng reng a awm tawh lo. A khawih phak zawng hi hmelhriat ila, a khawih phak loh nun hi hmelhriat bawk ila, Pathian hi fakin rawh se. Chu a khawih phak pawh chu maw full time in a khawih lo e ta kha ta li a ni. Chu ang chu a ni. Khawi atang nge lo kal ka chhuk ka chhoh ka vah velna atang. Pathian mite inhmuhkhawmna hian tel ve chiah. Malsawm kan dawn tur zat dawng lo tura mi a tihbuai hi a hna a nia. Chu chu a ni, khaw lam hla takah a. A pa neih la in a pa tel tawh lovin a pa neih ni si a pa tel tawh lova nuam lutuk a khawsa hi tute nge? Vawiin Lalpa Lalpa ti si a Bible en chunga Malsawmna dawn ringawt tum ho hi Pathian tel lo a a malsawmna khaw lam hla taka chen tum ho an nia. Thlarau mite chuan an duh lo. Keini zawng hmu thei a kal lovin rinna in kan kal zawk a nia ti. Hallelujah! Thil hmuh theih te rei lo te atan a nia. Hmuh theih lo lo chu chatuan atan a ni. Hmuh theih lo chu tumaw Pathian chu chuan min hruai zawk rawh se. Rinna chu eng maw? Hebrai hmung 11 chang khatah rinna chu thil hmuh loh te hriat fiahna a ni, thil beisei te awm ngei a hriatna a ni kha. Chuvang chuan ni vawiin niah hian aw, Pathian tel lova a malsawmna duh hi kan tam si a. Chuvang chuan alawm, Lal Isua damlai pawhin mi pakhatin Keia hnathawh ve ṭawih teh ai chuan Isua leh a zirtirte hi Galili ram dung leh vangah an puai ṭu tawh si, chaw ei kotu an ngah si, an lar si. An sum kawltu an treasurer Juda Isakriota ip a puar si a. Keia thawh ve ṭawih ai chuan he mite phuaih zingah hian ka va inpe teh ang a ti a. A tih ve lamin Isua hnenah, Zirtirtu, zirtirtu ka zui ang che a ti a. Isuan a ka sawm ngai lova, khatianga mahni tih ve lama an duhthlanna hmanga ka hnung zui tur hi lawm ka zawn ka zawn lo ti awm tak. Ka zui ang che titu hnenah khan eng thu nge sawi? Sava ten bu an nei, sihalin ku an nei, mihring fapain lu nghahna a nei lo ve. Lalpa fakin awm rawh se! Lal kan Lalpa he khawvela lo kal laiin thlanmual kaiin an dawr a, thlanmual bengin an ngaithla a, an inthlarauin thu a sawi si a, an hrethiam thei lo. Zirtirtu, zirtirtu ka zui ang che tia sazu kual eh sava bu leh sihal kua sawi daih. Eng nge tum le? Nang hian i mi zui duhna hi ka Pathianna a ni lo, keimah hip i ni lo, ka pa hip pawh i ni lo. Khawvel thil i target avangin kan zingah tel i duh mai mai a ni. Khawvel thilah hian ka lu ka nghat lo. Sihal ten puan nei, sava ten bu an nei. Ringtute Sami ho chuan, Aw Lalpa, aw Lalpa tiin biakinn hi thleng zing ut mah sela, harsatna mang anna an tawhin, ATM bank ah kan bank card ah chu zat pawisa kan la nei. Tahan a kan in pawh kan la hralh lo, chumi a kan in pawh kan la hralh lo, Rengun a kan cheih khan pawh kan la hralh lo. Bank a pawisa dah kha savabu, in leh hmun ram neih teuh kha sihal kua. Aw Lalpa, aw Lalpa ti mahse kha dah khan a innghat lu zel. Chutah chuan kan Lalpa chuan he khawvelah hian kan inngah hlau lutuk a, mihring fapa erawh chuan lu nghahna a nei lo a ti. Pathian hi fakin a maw se, a hniak hnunga kan zui theihna tur chuan maw he khawvelah hian e tih fuh hmasat a ni lo a nia. Mi thianghlim kal hmasa Hebrai bu sawpa ka chhiar rawh. He khawvel hi awmna tlakah an ngai lo. Chhuahna remchang tam tak an hmu, mahse an chhuak duh lo. Ram tha leh zual chakin an rum zawk a ni. Mi thianghlim kal hmasa te kha thing zeina savun uih in an tuam a, sakawlh ten seh tir a, an pawhsawm tir a, chung ho chu chhiar chhiar rawh. Ral dona ah mi hrat khawkheng. Hallelujah! Hallelujah! Ral dona mi hrat khawkheng ho kha lo dan an hlawhtling maw? Beiah mawle, hlawhtling aw zawng lo. Raldonak ah mihrat khaw kheng an si. Kha lo khan he khawvel lawmna tlak an ngah lo. Khaw lo lawm tur an thlir zawk a ni. Chuvang chuan a ni, Lal Isuan mihring fapan lu nghahna a nei lo ve. Pakhat kha kan hmu leh teng. Lal Isua dam lai reng reng hian mihring thlanmual tawngin an bia a, an inthlarau tawng hlirin a chhang a. Tum khat pawh in pakhatah thu a sawi a, mi an tam lutuk a, chutah chuanin Greek mifing ho kha in pawnah, biak in pawnah te pawh i ti teng u. an lo awm a. Girik chuan Juda ho chuan ngai hnep lutuk. Tun anga mi var hovin keini Asian mi leh midum ho engah mah min ngai lo ang ai pawn a la hniam zawk. Chu chu a nia, mahse Isua kha mipuiin an mit a fuk vek tawh si a. Midang an ngaihsak tawh si lo, Girik ho tlawm la lutuk khan Philip-a hnenah khan, Philip, Philip lo kal teh, enge in zirtirtu pa hnen sawn va kal la, pawnah Girik mifing ho in hmuan duh che va ti rawh a ti a. Philip-a chuan mi a va keu a niang chu, a va keu a va keu a, Zirtirtu, zirtirtu pawnah Girik mifing ho in hmuan duh che a ti a. Girik mifing in hmuan duh che tih veleh Isua chhanna chu. Hei thu ka sawi a, ka hman lo alawm, lo nghah lawk rawh se tih ve awm tak. Lal Isuan a chhang a, buhfang pawh leia a tlak a thih zet loh chuan tam takin a rah thei lo. Lo pa mi fak em rawh se. Paula hmuan duh che tih veleh a chhanna chu buhfang. Nang leh kei hi Isua awm lai, Isua lo kal lai khan lo dam ni ila, khatia chhan tak kha chuan aw a ti leh ta kan ti ang chu. A ngaihna hre lo a huau hawi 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 tur chi kan nia. Thlanmual tukin an bia, thlarau tukin a chhang si a. Hemi ka sawi ve leh, Ngawrh zan khat a tui ngo ve khat pawh sawi lo chu chi loh. Tui ngo a kan u te a sikul chuan kai sang lo ve viau ang. Tui ngo luiah bawng an veng a, umm an hming chu kan tarlang lo teh ang. Thian dun an nia. Chu chu kawl khenah khan an hling an lo sik. An hling an lo sik a, a kawl khen neitute kha an dramah chemsei nen mi pathum kha a rawn phei. Chei rawh le an khenah kan zuang lut sia, min sat sawm tawh dawn ni hian tia an hlau lutuk. An invuan tet tet mai chu tih lai takin a kawl chem, a kawl khen neitute kha an zawn an din. Hei Lori! An tih phei chu hlau lutuk. Hei Lori! An tia an hlau lutuk. Ba chhiar a le an tia. Sikul kai sang lo ve ve chu nang chhang rawh, nang chhang rawh an tia. Pakhat zawk khan a chhang ta lawm le, ba chhiar a le an tih ve leh khan an hlin keng ṭun si khan koh hnin a han ti. An hlin keng sia koh hnin an tih chu buh ban tihna daih kha a ni sia. A kawl ho pawh khan nuih a zal lutuk a, aa kan thil zawh te hi chhan fuh an tum nan an bang bo a ni an tia, an nuih a za ve an kalsan. An hlavan reh chu leh a koh hnin ti lo zawk khan tuna i kawl tawng kha aw thianpa fuh miah lo a nia a ti. Chuti a nih chuan a thianpa khan a hre bik dawn khan a hre lo a, eh koh hnin ka tih kha a chhan i hre re re mi ti. Hria i engti tihna nge ti eh bawk bul i ti deuh a fuh chuang lo. Ba Sierra leh te an hling hum reng chunga koh hning tiang vel a ni. Zirtirtu zirtirtu pawnah hmuh an duh che, buhfang a sawi daih. Enge sawi tum le? Buhfang pakhat kha amah Lal Isua a insawina a ni a, Pathian hi va kal rawh se. He mah hi hrim zawng hi pawnah va kal chhuak mah ila, Greek mifing hoin ka Pathian nan hmu pha dawn lo. Keimah hi min man thuai thuai ula, Krawsa min khel bet thuai thuai ula, min phum rawh u ka thiang a. Chumi atanga ka thaw leh hunah chuan Greek pawh Zentel pawh an za vaiin Bu hum pakhatah chhiar sen loin an rah tawh dawn a tihna a ni zawk. Lalpa ropui rawh se. Pu Sangbela dan takah kan pet goal lai tak khan a dangin lo ngaihtuah leh a ti lo. Tahan nu ho chu a tehkhin thu in hre thei viau a, pet goal lai takin in buh pho in ngaihtuah zel a tih kha. Hau nasa mai a. Zing tawngtaiah Tahan nu ho e kan fa ten chumi khami USA in pawisa min thawn theih nan, kan Malaysia kan fa ten min thawn theih nan a tih hian rawt nge niang Pu Bawla ning lutuk kha le ding ve ta thupui a rawt dawn a mawn te rawt ta aw zawng lo mai a umm Tahan nu ho hi insual lutuk a ti. Pathian hi thil dang hi dil dil tawh chu Isua aia tha nei tawh lo a tih kha. A ni ka lawm. Lal Isua hian kan mamawh zawng zawng a kim vek a. Pathian ropui rawh se. Fapa meuh pawh hrual lo a min pe phaltu chuan thil dang zawng zawng chu lo indap chawp ve ru a ti lo. Thil dang zawng zawng pawh a thlawn in min pe tel vek. Isua khan a tel vek. Isua khan motor pawh tel vek, bill pek lehna tur pawh tel vek. Chumi chuti lo lo chuan i sawi tel u, chuti lo chuan a hai pawp dan inzirtir khi e e e e e. Tui rawn luang thla a chho zawng a hleuh tum ang a ni. Sawt lo viau ang. An va hai pawp fu a ni pawn chawlh nan hmu lo viau ang. Lo! Chuvang chuan a ni, khaw lam hma takah a kal a, engtin nge a awm? Nuam lutukin a khawsa a, a sumte chu a dek ral mai mai a, chu ramah chuan ṭam a tla a, a rial lo ṭam a, tuman ei tur an pe lo va, khaw pakhatah mi pakhat a va bel a, chu chuan vawk chaw pe ah a lo chhawr a, a ril ṭam lutukin vawkin englo kawm a ei te chuan intihpuar a chak ta em em a. Chung zawng zawng chi let vel chu a lo thleng hmasa a fapa ah khan chumi hnuah chauh hawn duhna rilru a nei ka nawm leh dawn. Chumi thil chi riat vel chu a lo thleng hmasa a chumi hnuah chauh hawn duhna a nei. A tih ve lama a pa hnena haw let leh thei ni se chu. Pawisa a inchen dak hma khan hawng vat ang hmiang. A inchen dak hma leh a beidawn hma leh ṭam a thlen a tlak hma a neih zawng zawng a khawhral hma chuan a pa hausakna chu ngai reng mah se amah hian engmah a fiah thei si lo a, a pa hausakna lalna a chang thei si lo. Pathian ropui rawh se. Kan tih tawh lo chhandamna kan la fa kan nih tawh hnu hian ringtu nunah tih tur tha kan inzirtir chiam a, chung zawng zawng chu i beidawn hnuah chauh amah hnenah i let leh thiam ang. Fapa tlanbo tih veleh nun nei hrih lo ah ngai suh. Nun nei tawh ni lo, fa ni tawh ni hi. Nun kan neih hnu pawhin kan tih ve lamin thil tha hmangin kan tlanbo dawn a nia. Paula'n thil tha hmangin mi bum a ti. Chu thil tha chu eng maw? Amah hnen atanga lo chhuak, thupek, thutiam, thuthlung, bangia kuih kuah hi kan unauten an i chhuak ni tlan tih vut vut hi hemi leh a peng ho hi nia. Chu chu Paula'n a haw lutuk a, thawnkhat Korin bum 15 chang 56 ah khawngaih takin min rawn zui lawk teh u. Sual thil tih theihna chu dan thupek hi a ni si a, kha tawk rawh se. Sual thil tih theihna chu chumi kha mi hmuh theih insuam a, zu in eng eng emaw a ni hmasa lo, dan thupek thil tha hmangin mi bum a, eng tirh ko in a zak miah lova hman chu heng hi a ni. Chuvangin Isua hnen atanga lo kal bangia kuih kuah ai chuan amah lo lo hian min chenchilh rawh se. Amen. A ding ka ti thin. Hei. Keimah chauh a ka awm chuan kan nu thlalak awm chin hi kan en a kan zoom lian vel a e. Dam ten ka hawng a maw Pu Lian hnun angin kan nu bula ka thlen hun chuan ka en peih tawh dawn lo heng chu a lem ama hnen atanga lo chhuak a lem amah taka thlen hunah ama bula ka thlen hunah chuan heng te chu a dah tha mai mai dawn. Kan thianpa dan takah pangti lum pawh nei lo ve heng thlalak in. Khawra ina kan riah laiin kan mithi ina kan riak thin a, rizai pakhat kan inzawn sek a va dai leh thin, mi rawn nghawng leh thin. Eng nge dai chu huat viau a thian leh thian te ka duh lo, mipa leh pa indai ka duh lo te, engah maw tia tisa a kal lo a ti. Hang te mi tih chu le. Umm. Isua hmel te a lo chhuak ai chuan amah Isua law law hi hang te khan ni teh se. Chuvang chuan a ni, a pa tel lovin ama a pa hnen ata a chanvo a la a, khaw lam hla takah a kal a, nuam lutukin a khawsa a. Chu ramah chuan ṭam a lo tla a, a neih zawng zawng a deh ral vek a, amah ril ṭam lutuk a khaw pakhatah mi pakhat a va bel a, vawk chawpe a lo tir a, vawkin englo kawl a ei te chuan intihpuar a chak ta a. Ringtu thlarau chuan inhruaina nghak thei lo va, mahni tih ve lama kan kal kan kal hi maw? A tawpah chuan khawvel miten an tih duh ang hi, an tih ang hi tih ve mai kan duh asin. Chutah chuan a ni. tho anga ka pa hnenah ka kal teh ang. Ka pa inah chuan chhiahhlawh ten ni lovin inhlawhfa ten ei sen lo an nei tih hi amah tang tur pakhat mah a awm tawh loh hnuah a pa hauhsakna chu lo mawi ta. Hallelujah! Hallelujah! He PDK Liankhuma nen Saiha ah Kan camping ah mi 70 vel camper kan nei a, kan follow up a hall lian tawk ah. He thu ka sermon a e, tuna ka sawi ang khan a pa hauhsak na in an hip let leh ale ka ti chu e, inkhawm ban ah phone ka dawng sup sup mai nuam te e. Zawng chhip deh ang mai. Mizoram ah chuan khati zawng a sawi chuan lo haw lutuk nin. Ka tho anga ka pa hnenah ka kal teh ang a tih kha Ama duhthlanna, ama tih ve lam a nia, chutiang chu kan mamawh an ti a. Anih chuan a inchen dak hma khan kal vat ang hmiang ka ti a. Kan khawpa hming ka sawi dawn lo, kan nau pa hi sikul pawh pawl li thleng bak kal a ni le, Nazareth ah kan thenawmah khan va inkhawm a, Tuingo ah inkhawm bang chu a rawn hawng a, Inkhawm maw? a ti a, a hming ka sawi dawn lo, Aw inkhawm e a ti. Enge in zir a tiah fapa tlan bo a tiah enge a ngaihnawm i ti em tiah a fapa tlan bo kha ngaihnawm ve khawp mai mahse fapa tlan bo kha maw u zam ka ngaih ka ngaihtuah a Bible a ziah kha fapa tlan bo kha a fing tawk lo a ni a ti enge fing tawk lova a neih zawng zawng a khawh ral kha chu a ka ti khatinga ti dawn bo ro chu a zah ve kha dah tha sela kan khua pawh hei sangrep Champhai tawlh ho an awm a, khang ho hnenah khan a rukin a pungah dah sela, a zah ve chauh kha va chen tur a nia, a fing tawk lo alawm fapa tan bo kha a ti. Khatiang tan chuan inzir awng a har ngawt ang le. Le, ka sawi tum chu. A nu engmah chang tur a awm tawh loh laiin a pa hausakna erawh chu la ngai reng a. Chu chuanin a pa hausakna ngai reng chuan mi rilṭamin mi hausa hre chhuak hi mi hausa a pa thil tih theihna a ni e. Lalpa nu fakin an mawh se. Ka thawnthu ah chuan pum rilṭam a ni a, Zahia min zirtir a tum chu tih ve lam a ni beidawng hovin engkim ti theitu Lalpa hi kan mamawh thiam zel chauh ang. La beidawng lo tan chuan a theih loh. Sawi sawi mah ila maw u si ro a dan takah kil chawng mai lo chhum rawh kan ti na inkhawm ban veleh nau bawk an chhum zel e tia. Kel chawng nau lo chhum rawh kan ti ngai lo reng reng, mai kan tia inkhawm a bang a, nau a an ti zel e tia. Aw heng te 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 hi chu a ni amah tan tur pakhat mah awm tawh loh ve leh a pa hnena kir leh tur chuan a pa lo hausa reng a. Chuvangin inhlawhfa pakhat angin min siam ve rawh. A ti ta nih chu. Chutah hlawh a ni lo, inhlawhfa. Inhlawhfa chu thathlah ngeih lo a ni. Inhlawhfa chu thathlah ngeih lo a ni. Chuti chuan le, a ka tho ang ka pa hnenah kal teh ang. Ka pa nangmah min hmu leh vana min hmun thil ka ti sual e. I fa vuah tlak ka ni lo, inhlawhfa angin min siam rawh ka ti ang a ti a. Chutichuan, rilṭamna chuan a pa hriat chhuah tir a, a pa hriat chhuah tir chuan mi rilṭam chuan chawawmna lam chu a pan ta. Lalpa ropui rawh se. Hmanzanah phar pali mi rilṭam ten chawawmna lam an pan thu kan sawi tawh. Fapa tlanbo mi rilṭam pawhin chawawmna lam a pan ta. Chutichuan, a pa hnen lam a pan a. A pantu zawk chuan a pa chu ral khat atanga hmuhawm tak a nia. A pa zawkin khaw lam hla tak atangin a lo hmu daih tawh a. Hallelujah! Nang leh kei kan inkhawm hma pawhin, khawvel i nuam ti taka kan awm lai pawhin Lalpan min lo hmu daih tawh. Chu chu hmuah maw kan hmuh? Eden huanah Adama ten theipui hnah Lal Isuan a rah. Adaman a kung ler. Nathanael-a'n theipui kut bul Nathanael kha kan sawi teng. Nathanael-a chu Luka, Johana bung khatah khan a lang ang a. Philipa nen a inkawm a. Philipa Isuan a ko va, a inhmu leh chu, Thianpa, thianpa, Mosia dan te, zawlnei thu te nen an sawi kha, ka hmu asin, Messia a ti a. Philipa'n a hrilh a, Nathanaela'n, Chu chu khawi atanga chhuak nge? a ti a. Nazareth atangin, A, Nazareth-ah thil tha a chhuak ngai lo, ka awih lo ve, a ti a. A sawi lai tak khan le Isua lo thleng ta mai a. Isua'n le Nathanaela chanchin zawng zawng a sawi dik ta vek sia. Falam tawng dan takin Nathanaela chu Isua hma khan a kek kuai ta a. Chu veleh Lal Isua'n, Nathanael, i chanchin dik taka ka sawi thei avangin min ring a ni maw? Kei chuan hmanah theipui kung bula i awm lai khan ka hmu daih tawh che ti. Lo hmar a pawh rawh se. Theipui kung bul tak takah ngai suh, zan inah hian enge min zirtir a tum? Pathian tel lova kan rilru duh tawka kan kawmna, khawvelah kan suangtuahna kan kawm a, khawvel tukverh kan dak chhuak a, aw hetia inhlawh inhlawh fa ai chuan lucky ticket hi American ah han draw fuh ila, eh, kan fate lo lianin ball pet hian thiam sela, eh, chumi ball pet hlawh chuan Mizo society hian chutin khatin ka ti anga khua ka hawng thin anga, eh, mahse hmang duh apianga hawn theihna turin thlawhna te ka hlei anga duh tawka thil ni thei lo tur sakhi sakhi thingkung ah han lawn tir chin a rilru zan dar khat thlenga kawma khumma kha fawk fawk hi nia. Hemi tak khi nia tuna sawi chu khaw lam hla tak theipui kung bul chu Pathian ropui rawh se. Khaw lam hla tak a awm lai a lo hmu tawh. A hmutu zawk chuan a en a, umm, lo kal rawh se, ngaihdam a dil dan a zirin a ti lo. Khaw lam hla tak a awm lai a lo hmutu a pa chuan a khawngaih em em a, chu khawngaihtu chu a awm mai mai thei lo va, a tlan chhuak ta a. Ka va duh ve. A in ata tlan chhuak a. Umm. Mosia pawh a lo piang a, nausen hmeltha tak a ni a, lo thin ur pawh hlau lovin luang lo an siam a chilh reh a, ka ran an char a, phairual zing an thup ru a, Pharaoh farnu te inbualin an hmu a, chhin an hawng a, Mosia theih tawk chu ṭah. Min khawngaih ru aw, a ṭap chuang lo, a thiam tawk chu ṭah. An en a le, Faro farnuin Hebrai mi a nih ngei hi le, thah tur a nih hi a ni lo. Hebrai mi a nih ngei hi le, enge um zuitu? A chuti chuan a khawngaih ta em em a. Hallelujah! Pathian hmel atanga lo chhuak khawngaihna chuan thil tih a nei, a tawp thlengin. Nang kei hmel atanga chhuak khawngaihna chu a suak a nia, mi kan khawngaih ve na a kin ni a nei. tawp chin a nei le. Chuvang chuan ani a va tlan a, a pa zawk a tlan a, a fapa zawk a rawn tlan tih awm chhung miah lo. Pathian khawvel a hmang em em a, a fapa mal neih chhun a pe a he khawvelah. Van khawpui atangin a fapa mal neih chhun he khawvelah a rawn tlan thlak tir a nih chu. Hallelujah! Pa zawk hian min pan char char a ni e. Chutih laiin i tih ve chhuang ang maw? Zak ngawih ngawih tur kan ni asin. Le! Irchuk tu an pawm a, fawp ngawih ngawih a. A fapa chuan leh a pa nena irchuk tu a inpawm tawh hnu pawhin a nun chuan vawk chakuang bula a chham hual kha a la tlansan thei lo va, engtin nge sawi? Ka pa, nangmah mithmuh leh vana mi mithmuhin thil ka ti sual. I fa a vuah tlak ka ni lo ve tih thleng zawng hi a sawi. Chhiahhlawh pakhat angin min siam ve rawh tih kha chu a sawi thleng tawh lo. Na a, i fa a vuah tlak ka ni lo. Chhiahhlawh ka ti zia ka sawi sual. Inhlawh fa angin min siam rawh tih kha chu a piah lawkah a hring a ni. He lama a chham hual ang kha a pa nena inpawm pawhin an chham ta nia, a pa in e i ti ri ral hnem tawh bawk a, fa a vuah tlak i ni lo, i dilna angin inhlawh fa angin ka siam ang che, i dilna ka pawmpui e ti sela awi a pawi dawn lutuk. Fapa kha a pa nena inpawm tawh hnu hi Duh a lem nei, a dil em? Dil, a dil na an pawm pawm, a pawm em pawm em? Pawm lo. Hallelujah! Hallelujah! tur a ni Pathian thu chu. Keimah pawn ka zir lai mek a ni. Nun ka neih tawh hnuah ka dil zawng zawng min pe se ka va buai dawn ve. Kan dil aia tha zawkin min kaihruai. Hallelujah! Awi, Pathian ka intih kar lai tak tak 2000 vel atangin mi Malaysia Mizo awm hovin min ko ziah vawili. Ka fapa kal tawh si, upa ber a ni si, ka ngai si. Umm, visa ka hmuh chuan rawh ka fapa Malaysia ka thlen chuan ka pawm chawt ang ka ngai tawh lutuk ka ti. Awi, kan Pathian hnenah kan dil a, kan thlen tak tak mai chu vawili thlawt mai hian reject chu le. Ka passport chu sen hiam huam mai ni. Ka dilna a min pawm lo kha a lo va tha em. Lalpa ropui rawh se. Ringtu nun, ringtu nun kawng hi maw a mar put lo ve, pan khi lan angin a kal put lo ve. A ti kual lawk a. Hallelujah! Kual hle mahse amah a tel chuan a tawk. Amah tel tawh lo a mar put hi a hlauhawm. Kan naupan lai kan thianpa Kap Lian Luman, Kap Lian Luman thawnthu min hrilh thin a, a sei ngei duh a tawi an tia, a sei kan tia, thanthu sei takah le tawi takah le turh a ti thin a. Kapa eng nge turh chu a tia, a tawp daih tihna a ti. Ringtu nun kal pur pur kan pur pur chu maw a tawpah turh a awm. Duh tawkin kual rawh i, Lalpa min thlan sak a nih chuan a tawk. Hallelujah! A pa in a inpawm a, duh a nei an nei, a dil an dil, a par a chhang an chhang lo. Pathian ropui mawlh lo rawh se. Zan inah pawh kan mu leh dawn a, kan duh kan dil ang, a tha. In duh leh Pathian nen a thlen tir awm, hriat tir awm zawk rawh se. A tawp ber kha Pathian khawiin a rilru reng reng hriat siam loh chuan in ngaihtuah te chu hriat chei chuah chuan vensa zawk teuh rawh se. In hre hman em le? Ka sawi rang tur kei pawn ka hre hman lo in ka hria. Chuvang chuan a ni, a pa in a dilna pawm sak loh kha a van van nei a aw, inhlawh fangin min siam ve rawh. A ni teh e, i lo tih riral tawh nen. Ka pawm e, chuti sela e, tiffin te nen zing tin inhlawhfa te zingah khan chhuak ve ziang chu pawi dawn lutuk. A duhna an pawm sak lo va, engtin nge tih? A duhna an pawm sak lo va. Puan tha ber han la rawh ula, sin tir rawh u. Pathian hi fakin awm rawh se. Puan tha ber kha la ula, theh thla ula, lo insin ve rawh se tih awm tak. Puan tha ber kha la ula, sin tir rawh u. Ka va duh e aw. Eden huanah khan savun kawr fual kha a pe a, a ni mai lo, a pe a, a hak tir a. Umm. Naupang angin e min cheibawl thin Pathian hian. Mi a duat dawn tak tak chuan naupang kan duat em em a, kawr kan hak tir dawn a, thian kan ti awng chawp a, kan tih tir nawk nawk ang hian kan chei, min chei min chei a, a tawpah naupang kan chei kan chei pawh khi anmahnin mawi leh mawi lo an hre lo, a cheitu bawkin mawi kan ti leh a. Ringtu nunah chuan maw vanramah tunge ni hlawh ber ang le naupang te anga lawm lawmtu a ti. Ringtu nunah puitlin i tum chuan e, Pathian i tluk thuak anga van a i hnawk sak ngawt ang. Thil an engkim mai hi Ama min tihsak, Ama min hmangaihna, Ama min khawngaihna, a zahngaihna a nei vek theihna turin Amah hi a bul leh a tawp a ni. A bul atanga tawp a ni. Chu chu hla siamtuin a hria a, Zangfahnak lawng ziangkim hi a zangfahnak te lawng a tih chuan a dang a tel tawh lo. Kan thianpa lal chawi loin a sermon a ruaipuiah hla kan sak le zangfahnak lawng thu rel le tih ve lam nan ti maw? Tu cu hi hla kan hril le tik le zaangfaknak lawng ti hlah u, zaangfaknak hrek ti u a ti. Lawng anih chuan maw a dang a tel tawh lo. A bul atanga tawp thleng law law hi ni rawh se amah hi. Chuvang chuan a ni. Puan tha ber han la ula sin tir rawh u. Engin bawhchhiatna avanga. atanga ke pah hnuai thleng pang hnai la vuak duk chur hi a tho leh nun puan mawi takin min tuam zo e. Hallelujah! Zungbun han la ula bun tir leh rawh u. Zungbun chuan eng maw? Engin bawhchhiatna avanga hnawhchhuah tawh ruite u rul thlah te u kan nih hi. A tho leh nun thlarau thianghlimin kan thlarau ah thu a rawn sawi a, inneih let lehna inremna a entir a. Hallelujah! Chu chu Genesis bung hnih chang 23 ah hnih liah mipa in a nu leh pa kalsan anga, a nupui a vuan anga, an nu pawn a lo vuan ve anga tih awm lo. Mipa a nu leh pa kalsan a, a nupui a vuan anga, taksa pumkhat an lo ni tawh ang. Mizo Bible-ah tisa, Falam Bible-ah taksa. Taksa pumkhat an lo ni tawh ang a ti. Chuvang chuan a ni, van khawpuiah fapa khi awm hle hle thei loin he khawvelah a chhungte lo kalsanin a lo kal a, a tho leh nunin min vuan a, nang leh kei hi chatuan daih a mo turte kan ni e. Hallelujah! An nu pawn a lo vuan ve a tih chu awm se chuan tha tur nan kan pasal zawkin min vawn tawh hi maw, an in vawi khat mah min thlah duh si lo. A va tha tak ve. Zungbun zawh pheikhawk han la rawh u a ti a, pheikhawk tha ber an bun tir leh a. Enge chu chuan a entir? Nun kan ngaih tawh hnuah he pheikhawk ke pahnih hi kan thinlung mizia entirna a ni a. Nitin nitin. Pathian thu hmanga thihna hmanga silfai ngai kan mizia a nihzia lo entir. Chuti lova thin thin thinina min kal tlang loh chuan mahni inleinatna khat thin kan ni. Chu chu thihna hmangin min kal tlang a ni. Chu chu engtin maw pheikhawk Zanriah hnuhnung an kil lai khan midang ke sil zel a sil zel a Lal Isuan e Petera zawn a thlen in a duh miah lo a Petera'n nang em chuan min ka ke sil lovang zirtirtu a ti a a ni maw ka sil loh che chuan vanah engmah i chang lovang a nih chuan ka ke a ka ke cho ni lo ka pumin min bual rawh a ti a Isuan a duh lo inbual tawh chu a ke chauh lo chu silfai a ngai lo. Nun kan neih theihna turin nun kan neih tawh hnuah kan mizia hi ke pahnih angin a sawi. A a palina ah sebawng thau nalh tak an talh leh ta. Sebawng thau nalh tak an talh leh ta. Enge entir? He khawvel kan lawmna hi, he khawvela kan lawmna hi maw? Ram nunna leh kan neih sawh kehna atan hianin Pathian thua kan lawmna hi a tlak asin. Khawvel lawmna avang mah kan sawh keh chuan pawl sawm kan faten an pass sia buai an lakna ah mah ran an talh chuan kan fate camping an kal a crusade an kal a chiang tak mai a chhandamna ran chan haw chuan e ran talh tlak kan ni asin. Kan sawi tum daih chu enge sebawng kha. A pa lawm tawhna ina a chet tirna a ni. A pa lawmna ina a chet tirna a ni. Thau nalh tak a ti leh nghal a. Chutichuan music nen lam thawm nen an awm bur bur a. Chutih laiin fa u zawk a lo hawng a. Fa u zawk chu music ri a hriat ve leh a pawnah a tang a. Mi pakhat a ko va, Engati nge ni? I nau nawhchi zuar mi kha a lo hawng a, i pa lawm lutuk a hetin kan awm. A lut duh lo, a pa ko, a pa chuan, E, lo lut ta che, e, a lut duh miah lo, engtin nge ti? Hei le, i nau kha a bo va kan hmu leh a ni, a chhia kan hmu leh a ni. Hlim taka awm tur a nia lawm, an ti a. Fa u zawkin engtin nge tawng? Kei lem i tan ni tikin ka thawk a, kum hei leh chen ka chawm che a e. Zan inah hian fa u dinhmun hi ka sawi fiah thiam lo na anga a sawitu chawp hian kan van mamawh ve. Ka nitin ka chawm che a, i tan nitin ka thawk a, kum hei leh chen ka chawm che a. Fapa tlanbo chuan a pa neih kha a tlawm mai a, a pa hausakna chengtu ah a tang mai a. A u zawk erawh chuan a pa kha nitin a lo intichawm a nih chu. Mahni tih ve lama ni tina Lalpa tana thil tha ti ho hi fa u zawk kha a nia. Misual ho in lawmna kan han chang mai a, Pathian thu hmangaihna ze dik tak mai kan tih tel lo hmangaihna kan han hre mai hi na an ti. Khati ringawt te chuan kan kal sual dawn a sin an tia, a pawn lam hian lo hauh ziah. Kawlkula ruaipui kan hman laiin aw mi a sang tel kan kal khawm. Hmanah thalai hruaitu ka nihpui kha Tahanah a rawn pem tawh. Kurawi thianpa, ruaipui kan nei ni lo kal ve rawh. Ngawi rawh, nangni ho ruaipuiah chuan kal lo teh ang. Khai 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 i kal dawn lo tak tak maw ti aw ani la ka hun ka nei lo ka kal dawn nia ti aw aa ka kal dawn hmeiah khan chheih zauh a umm fapa naupang zawk a lawm luhna puaiah chuan a u zawk chu pawnah a nuar thin alawm le khati khan lo nghak tlut tlut mai rawh ka tia nangni ho lah hi a remchang te te lah hi an hre thei khawp a tia. Remchang ni lo a tih tur miah lo na pain a hausak nan a thuam a, a lawmna a chhuah keh a, a u zawk erawh chuan a tih ve em a chhuang a. Vawiin nia tih theih kan ngah lutuk hi lawm pawn a min dah tu. Keimah ni pawn meeting ka thawk a, kum hei leh chen ka chawm che a. Min rawn zui leh lawk teh u, ka thiante nen kan intihhlim nan kelte pawh min pe phal lo. Aw, nitin thawk si khan a beisei chu kelte a ho em i. Kelte chu sam piau a hman tawk chiah. Tuilo fiamthu thiam phei chuan tukin zing enge bazar veng a nia, tukin zing enge in chawhmeh a tia, awle tauh a ti. Awle chuan tauh awm lo e. Awle mah an tauh te chuan kelte phei chu vawikhat hmeh tawk a ning chu. A pa tan nitin thawk siin ka thiante nen kan intihhlim nan kelte pawh min pe phal lo. E khai! A pa a pa hausakna chen tur a nih laiin a pa hausakna kha a tih lam a hlawh chhuah tum a nih chu. Tute chanchin nge le? Vawiin leh ringtu nunah hian thlarau thianghlim nghak zo lova tih ve theih kan ngah lutuk hi kan tih ve lamin pa hausak nei koh thlak kan tum a, a teuh lo e Paula ten kan khawsakna chu van a ni an tih kha maw a dollar in a tam tak ATM card nen an awm lo tan inah ania kha khan sawi ni e hei. I nau hi a thi a kan hmu leh a, a bo a kan hmu leh ta a ni, a thi a lo nung leh ta a nih hi. Hlim taka awm tur a ni reng alawm, a ti a. A lut duh chuang lo. A pa nen ti nge tih min rawn zui leh lawk teh u. Ka fapa ti ang. Ka neih zawng zawng hi i ta ni vek asin. Tawk rawh se. A pa khan fa u hnenah, Ka fapa, ka neih zawng zawng hi i ta vek asin a ti a. Mahse a ta ni si khan hlawh chhuah a tum a. Tute chanchin nge? Tunah lawk pawh hman kan sa. Engkim in ta a ti, i lawm zel ang u. Engkim hi kan ta nih leh pawhin hlawh chhuah kan tum a. Fapa tlan bo u zawk. Umm. Tute chanchin nge le? Hmana kan hla te ka duh. Hlawhchhuah ram a ni lo han hria tir leh rawh. Chhandam te a rei tawh e ka ai naupang ho chuan hre pha bik teuh lo. Kan khua Pilal Sailian a sak lai khan hei kawr kilh awm mang lo kan vuan a pam chitna eng zawna kan en thap mai le. Kawr kilh awm lo hak kha buaithlak zan a rei tawh hnuna vawt duh tawh kan vuan fum. 007 Paizama kekawr te khan ha a lehlam a rul tawh lah chuan buai thlak a. Pastor a ni lo han hriat nawm tir leh rawh. Chuvang chuan a ni ka fapa ka neih zawng zawng hi i ta alawm. Hei i nau hi a thi a, a lo nung leh a, a bawva kan hmu leh ta nih hi. Hlim tak leh lawm taka awm tur alawm a ti. He mi bulah a pa lawmna ber hi eng nge? Mi bo a hmu let leh hi. Hallelujah! Khawvelah maw motor thar kan la ang, in thar kan la ang, kan thil a lo thar ang, thil kan mawi lo pung zel ang, chumia kan lawmna chu a zo leh dawn a. Lalpa. ber chu engmaw? A tul tih ber rawngbâwl, a lawmna ber thlarau bo chhandam. Hallelujah! Chutah chuan chhungkaw ti hi pen lut teng u. Lal Isua tehkhin thu a sawi zan ila kan sawi, a pa hi a pa hlimna ber kha eng nge? A fapa a fapa bo lo haw leh kha vawiin nia weekend an ti, an vak chhuak a, chhungkaw intihhlimna an zawng, an va hmu a rei lo ta kha pin. Lalpa lawmna ber thlarau bo chhandamna ah hian i tawngtai te leh i thil pek te in i tel thei e. Hallelujah! Chu lawmna ah chuan alawm ringtu ke a pen luh a Lalpan a hruai chuan chu lawmna an min thlen chilh thin a, chu lawmna chu van lawmna a ni a, khawvel miten an hrethiam lo. Chuvangin zanin kan thu kha hetah a tawpna kan a tawpna atana. Zentel felna um lo ten felna an lo phak ta, rinna avanga felna chu. Israel felna umtu ten an phak ta lo, thil tih a hmuh theih an um avangin, rinna ni lovin. Ngaiteh Zaiawnah chuan tlukna lungpui leh dalna lungpui ka dah ta, tu pawh a ring apiang an mual pho lovang a ti a. Krista tho leh nun hi Zaiawna lungpui chu a ni a, ka ti ve thei titu tan chuan Isua hi daltu lungpui a ni a. A tih theih reng ka lo nei lo titu titu tan chuan Isua lungpui chungah min nghat a. Chu lungpui chu lungpui thi a ni lo va, Petera khan lungpui lung nung a ti a. Chu lung nung chuan a duh duhna min lungpui dawn a lo ni e. Lalpan kan zah ta malsawm rawh se.